Oleh ri takkar nu he tharin channel karon ti chuak le don ta ni lui kha kan lui lon ti don la ni chi lo nga ka email te kan ti bowa ka tiang vel no wa vel khan ka YouTube channel lui jok khan kamin zo han ka lu thei to lo ani mi lo subscribe tu te la mi lo thrin tu te song song in chunga thu pan soi tak me wa nia zelo khop me he tu na tharin bulkaron chan chole don nia khami mi lo subscribe pa mi lo entrin tu te zong zong po mi lo subscribe pa mi cái channel hi maron khil le thau tu rin karon som le chau nia chuan tournament lampang te po kan ti chole bek bek tu ra ngai la content lampang te po kan ti chho in live stream lampang te po an ti chole tu ra ngai la chuan hei tu na chuan kan riat angin lobby bak kan te me tang chút lobby hanoma hay han tang deuh chút in lot chút ang kha tu chút tam tu ka begin android I have chuan kan mi kha han soft tam tu tlem zong an ngai tu don nia am sebara chuan kan phone tu lai phone a chuan atlang puin game booster game turbo ang chi vel kha chom deuh tlang pui tonga in ala che lo tan in phone han settings a han search chula in thai me karinga game booster ani lo pon game turbo tivalin lo in sia karinga khami kha han on chin ula khami khan ti zia pha thaya chuan bak chan ta ke chu thalo hi chu ta mun tan lampang ina anthil ti fel hlel wang deuh ani karing deuh topa phone chak deuh le ka po om deuh chút me tu lai chu boy thak khop mai hani lam du khop mai hei game an pol ten an start a ti mi kan screen a enter la me ve thei lo lon pol la lang ve lo chi ta kha ron om thian ti vel kha ni a chuan second a chuan setting sa heng kan lu tanga chuan network a kan lu tanga chuan network te sa hian kan lut lenga chuan noi bra hei tier redundancy te heng kan lu tanga ta in start hi ten start hi kan metanga nge tikhan game kan file nge kan file ni to song ek chia te meang ma kan lo update to na le update om le nuwa lo in file hui lo in mang to lo khami kha in delete ama in delete si lo kha heta tang hian in delete don ya mi start kan metanga nga rei chu hai ve do lak trina min so matanga so panga som ni do ta po nga thina phone thang kha chuan khami han hak wanga ma se a phone screen khati thim lo tu niam sabara chuan phone screen kha eng rei bra da top tur ni phone screen kha chan chu phone screen an thi wang khan hemi I search chu kha ek chia ti miang khang ho kha I search kha ti top pe thei lata ti start ti hian start ti om na hian me tu dang ron om lenga khami in zom zo vek ton hu khan chuan khami kha kan met lenga chuan file ek chia mu zong kha ai delete ta vek don ta ni chuan ai delete so vek nuwa finish ti lo ma chu kan pen nga khami khan tlem zong ti zia pha in ka ria ka ti to ge chuan na zia pha de hoking ka ria chuan khating te khain lo ti ve no chin nga han an chin an ding chu chuan ani lo chuan kan ML version update tham ti te kan enanga in update that lo chuan khating te po khan kong ro su ve thainga tiang no ver khan ning chu chuan update na tur po fg khan a channel han upload to in ka ria khatang te khan in update that lo te in lo en ve chin don ania